Thiamna tak tak nei turin CMS Computer Institute-ah lo zir ve rawh le. MSCTE Approved Institute kan ni a, exam turah result tha tak tak kan nei thin. Admission ti tharte hnenah exam inbuatsaihna lehkhabu tha tak a thlawna pek zel an ni. Hun rei lo zawka course zir zo duh tan kan ruahman sak thei. Course zir duh bik neite kan ruahman sak thei. Thiamna tak tak nei turin CMS Computer Institute-ah computer lo zir ve rawh le. CMS Computer Institute, Mission Veng, Sikulpuikawn, Phone number, 8414893498, 8974631467. CMS Coaching Academy chuan NEET, SMATI, JEE 2025 exam tumte tan full course coaching admission kan hawng leh ta. Faculty experience nei tha leh thiam tak tak ten zirtirna an pe. Zirlaite tan man chawi ngai lovin exam inbuatsaihna lehkhabu tha tak tak awmna library kan nei. Air condition classroom, thawm bengchhengin a tihbuai loh. Reading area tha tak a awm a, classroom felfai leh changtlung tak kan nei. Course features, Test series level one to ten, doubt clearance class, problem solving leh a dang te. Admission hawn mek a ni. CMS Coaching Academy, Mission Veng, Sikulpuikawn, Phone number, 8414893498, 9402508710. Chibai ule, tunah hian Hive Aizawl City Hall ah kan awm mek a, vawiinah hian programme pawimawh tak kan hmang dawn a, Thalai tam tak nula tlangval te a ni ang chu Mizoram tana thil pawimawh tak a ni. Tuna kan programme hman tur hi uluk deuhin min lo ngaihthlak sak anga min lo thlir sak turin kan ngen hmasa cheu a. Ministry of External Affairs hnuaia Recruiting Agent Licence nei thar Zofa Agency te an programme an lawmna turah tunah hian sawm ka nih ange ka tel ve mek a ni. Tihian hei kan hruaitute pawh ka piahsan an awm mek a, ih an hotute kawmna tawi te te kan nei ang a, uluk deuhin in lo ngaithlang a, in tan thil tangkai tak a nih ka ring a, vawiinah hian kan rawn vlog dawn a ni. Ka hma mite hi Zofa Agency dintute an ni, an ni hi kawmna tawi te ka nei dawn a, an hmel pawh chhe lo hlawm khawp mai. Tunge ka kawm hmasak ber ang chu ka hre lo a, Sar atang hianin aw boss atang hianin kan tan lawk ang a, an pawl din dan leh an din chhan te kha min han hrilh lawk sela, a tawi thei ang berin sawi ni sela sawi tur kan tam takin. Boss kha kan ti zet na ladies first kan ti leh si dawn a nih chu aw Miss MS hi kan zawt MS hi kan zawt lawng a, an pawl din chhan leh an thil tih tura kha a tlangpui mi han hrilh se tha dawn e. Aw vawinia Zofa Agency license thar te kan han lawm dawn ta ringawt mai a, a ropui hle mai a. Ih Zofa license nei tur hianin keini members paruk te hian theihtawp kan chhuah a, pawisa te a harsat a, sum leh pai a harsat avang hianin kan sorkar lama hruaitu te pawh hianin hotu te pawh hianin a mimalin in theih loh pawn ih a huho tal hian tih dan ngaihtuah rawh u tih hi min rawn thin angin theihtawp kan han chhuah a ni a, tihian thian ho paruk kan han intikhawm a ni a. Harsatna tam tak kan pal tlang a, heti hei kan license chungchangah hian chuti chuanin ih thei ang angin documents te kan han la khawm a, hming pakhat a lo ngaih si avang hianin kan zinga mi member paruk zinga mi pakhat hming hian kan han apply ta a ni a, chuan pakhat hmingin a kal a tunah hianin member paruk kan ni a, sum leh pai kan thawh in ang vekin leh kan thuneihna in ang vek. Mi pakhat kan nih chu chuti ang chuanin ih kan han inbuaipui chho a ni a. Chuan Pathian khawngaihna in January ni 30 2024 ah khanin Ministry of External Affairs lam atangin approve kan lo ni ta a, kan lawm em em a. Chuan kan han kal tan chho ta a, chumi approve kan nih hnuah chuanin Protector of Immigrant khanin min rawn visit a, min rawn verify a. Chuanin Branch hi mi paruk kan ni si a, pakhat chauh hi chu tih ngaihna awm dawn lo tiin panga kan lo dil belh a, chu chu min hrethiam takin POE pawn panga nih dan tur min han ruahman pui zung zung a, tunah hianin process mek a ni a, police verification te an ti mek a, tin kar hmasa khan min rawn hriat tir tawh a, kar thar emaw a hma thei ang berah hianin min rawn branch panga te chu min rawn verify vek tur thu min rawn hrilh a, kan lawm em em a ni tunah hianin. Chuanin keimahni hianin Zofa Agency hianin zau zawk leh him zawka ih Mizo thalaite ram pawna kan thawn chhuah theihna tur hianin credit insurance hi nuaih 50 hi tunah hianin kan dah mek a, harsatna leh khatiang palh thil thleng theiah pawh khanin insurance nuaih 50 hi kan dah mek a ni tih kha mipuite hriatah kan sawi tel duh bawk a ni e. Thalai foreign-a Hnathawk duh tan khanin rin tlak, rin ngam i ni tawh dawn tihna a ni ta. Chu chu a ropui khawp mai. Ni e, kan rin ngam a hei Central lam atangin Ministry of External Affairs atangin approve kan ni tawh a, tunah hianin min hriatpui thlap tawh a, kan hnen atanga kal te hi sorkar hriatpui, Central hriatpui thlap kan ni e tih kha kan sawi tel duh bawk a ni e. A lawmawm hle mai. Tihianin introduction nei lawk ila, i member puite hian an awmna an branch kha han sawi nghal law law sela, chiang zawkin. Awle. Awle ngawr aw, keimah han kan sawi phawt dawn mi? Aw, sawi nghal mai rawh. Kei hi i Malsawm Dawngkimi, MSc ka ni a, Upper Republic, Zofa Upper Republic branch ah chumi enkawl tur tur chuan ka awm dawn a ni. Khawilai vel nge hriat awlsam dan? Aw, Upper Republic hi Presbyterian Biakin Upper Republic bul chiah LZ Colony ah kan awm. E, a chiang e. Kei hi Lal Nuntluanga ka nia, Sawmi Bawngkawn bial lampang enkawltu tur ka ni a. Chuan kan location chu Sawmi Durtlang Road, Mahindra Showroom atanga building pasarihna kawng chhak lamah sawn kan awm. Umm a chiang e, a dawt leh hi sawi zel ila. Ka hming chu Lalneihmawi a nia, chuan Mawite tiin min ko thin a. Chuanin ka awmna tur hi Zofa Agency Thuampui Branch a nia, Thuampui Vengthar Baptist Biakin bulah kan awm. Thuampui Vengthar Baptist Biakin bul maw? Ok hi Lindy Malsawmzuali ka nia, Lindy tiin min ko thin a. Chuanin Bethlehem Vengthlang Branch enkawltu tur ka nia, chuanin kan location hi Bethlehem Vengthlang khumi PUC College road ah khuanin kan awm. Aw a chiang e. Aw ka hming hi Lalruatzovi a ni a, Ruati tiin min ko thin a, Zofa Vaivakawn Branch enkawltu tur ka ni a, chuan kan awmna lai kan kan location hi Vaivakawn Yma Hall bul PC Lalruatkima te inchungah kan awm e. Aw. Aw ka hming chu Var Hlunthang i nia, Christina tih te pawhin min hre zawk a, chuan Khatla Peter Street ah Peter Street khawi lai vel? Peter Street Aizawl Hospital bulah. Aw Aizawl Hospital bul tikha chiang mai tawh. Tichuan kan ramah hian thalai tam tak lehkha thiam tam tak an awm a, tin an skill te pawh an awm bawk a, chungte tan chuan Zofa Agency hi tangkai takin an hmang ngei ang tih hi kan ring a, kan beiseina a ni bawk a ni. Vawiinah hian hun rei kan hmang dawn lova. Kan host leh Zofa Agency a thawk te leh he hun hmangtute zawng zawng chipai kan buk chu a. Kan ram economy a that loh avangin thalaite zingah unemployment problem nasa tak kum tam tak atang khan a awm a. Competition exam ah kan tling thei mang bawk si lova. Tichuan, hna hnuai hnung te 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 pawh thawh tur kan indaih loh avangin Mizoram pawnah eizawnna kan dap a lo ngai ta a. Hei Mizoramah hian thingtlangah te eizawnna harsa a, khawpuiah a zia awm mahna tiin an rawn pem lut a. Inhlawhfakna tur an zawng a, an hmu zo lo a ni mi tam tak hian. Inhlawhfakna hmu zo lo te hi hna pawh an thawk lo, an that chhia te an lo ti a. Thawh tur an hmuh zawh miau loh chuan awm mai mai kha a ngai ta a. Chu chu kan economy dinhmun a nia kan hre tlang vek a ni. Chung miten Mizoram pawnah ei an zawn ve theihna tur chuan dan sorkar insiamsak ngaiin a hria a. Chung mite chu khawngaihin 2015 khan ka ti lai sorkar khan Mizoram Private Placement Agencies Regulation Act a lo pass ta a ni. He Act a siam Section 2H na leh Section 8 pakhatna te ah hian Beyond the boundaries of Mizoram Mizoram pawn lam ramri pela thawn chhuah phalna hmun hliah a inziak a ni he danah hian. Chu dan hmang chuan Aizawl DC hian Private Placement Agency 27 te hnenah licence a pe ta a, anni hian an thawn chhuak ta a. Mizoram pawnah thawn chhuah theihna kan nei lo tih an hre lo va. A dan siamtu sorkar pawhin a hre bawk hek lo va. Sorkarin a dan a siam kha a fel hlel a, kan dan siam hi kan lo tihsual a ni, kan thuneihna piah lam a ni, siam that a ngai e. He dan hi i i repeal leng u, mi thawn chhuah theihna in nei tawh lo, a ti bawk si lo sorkar khan. Sorkar pawhin hre suh, agency te pawhin hre suh. Tichuan, mi an thawn chhuak ta char char a, 2017 chho vel atang khan. Kan hriat chinah chuan UAE te, Singapore te, Hong Kong, Malaysia, Oman, Turkey leh Macau ah te housemaid tur 722 an thawn chhuak hman a ni. Tichuan, thil fel lo a lo awm ta a. A dan kha khatiang dan siam theihna kha Mizoram sorkarin kan nei si lo va, kan dan tlawhchhana kha a fuh lo phawt a ni. Tin, khami dan hnuaia license pek kha a valid lo, a ti lo thei ta lo va. Chu bakah chuan agency thenkhat ten kum tling lo te an lo thawn chhuak a. Document dik lo te an lo hmang a, tichuan harsatna a lo awm ta a. Heng mi 722 zingah hian tam tak chu tluang taka an hna te thawkin eng emaw zat chu an lo kir leh tawh a, a then te chu an la awm a. Khatianga dan bawhchhe chunga inthawn chhuah a awm a ni tih hriat a lo nih khan Women Commission ten FIR an theh lut a, sorkarin keini kan sorkar hma khan ni 14 September 2023 ah khan FIR a register ta a. Tichuan agency zinga mi Dan lo bawhchhia ni an hriat mi 29 an man a, arrest vek an ni a, amaherawhchu chu bailable a nih avangin bail in an chhuak hlawm a. Investigation hi tih zawh tawh vek a ni a. Tichuan, Mizoram sorkarin kha dan kha kan neih ve thian loh avangin keinin prosecution sanction kan pe thei lo va. Protector General of Immigration hnen atangin khang mite hrem theihna tur thupek kha lak a ngai a, chu chu prosecution sanction an ti a. Kumin January ni 25 ni khan chu chu deal a ni a, vawiin thleng hian an la rawn pe rih lo va, reminder vawi engemaw zat an thawn a, an la nghak mek reng a ni. Khatiang a lo awm chung khan sorkar khan kha dan kha a thiat chuang lo va, a awm reng a, tho mai na. Thenkhat khan an la thawn chhuak reng tho mai ni te pawhin a lang a ni. Chuvang chuan hei thil dik nia kan hriat loh vangin kan sorkar thar khan License holder a dang mi 27 ah khan an active vek lo a, active 23 an awm a, chu mite chu an vaiin a mal malin an license kha kan sorkar hian kan revoke sak ta vek a ni. Tichuan license neitu mah pakhat mah tunah hian an awm tawh lo va. Tichuanin. Ram danga kan mite eizawngte thlavang hauh tur leh anmahni ngaihsaktu tur hi a bika thawktu kan mamawh nia kan hriat avangin Zo Diaspora Cell kan hawng a, Chief Minister Office-ah hei kan hawng tawh a. Hetah hian member atan mi chi hrang hrang helama mitui mite kan dah a. Zofa Agency te ngei te pawh hi a tul chuan member ah in la rawn awm thei a ni. Hengah hian chu chu kan function tan dawn mek a ni tunah hianin. Tichuan April thla ah khan Dubai atangin hmeichhe pahnih an awmna hrehawm tia chhanchhuah ngai an awm tih kan hria a, chu chu Dubai a Indian Consulate te nen kan inbia a, tichuan sorkar senso in an senso zawng zawng sorkarin a tumsak vek a. April ni 28 khan heng nula pahnihte hian Aizawl an rawn thleng a ni. Chumi hnuah chuan Khumti Lal Khumtiri an tia Dubai-ah bawk chhanchhuah ngai a lo awm leh a, chu chu Dubai-a kan Embassy te nen kan inbe pawp reng a, an la chhuak a, Dubai Embassy-ah ni 18 an lo enkawl a. An lo ei leh bar zawng zawng pawh Embassy in a tum sak vek a. Tichuan, May ni 11 ah khan Aizawl him takin Lalkhumtiri hian a lo thleng ve leh a, heta a senso hi Embassy in a tum vek a ni. Tunah hian kan hriat chinah chuan lo haw duh mi pathum an la awm a, Syria ah vek an ni a. Anni hi An employer te lakah chuti taka complain lian an nei lem lova kan hriat dan chuan amaherawh chu indona ram a nih avangin a him lo. Chuvang chuanin a hlauhawm hrim hrim a Syria ram hi chu Israel nen hian ti hian an inkar hi a chhiat avangin inbawm thut thut te pawh awm reng thei a ni a, kan nunna a him love hawn kan duh an ti a ni ber a. Chungte chu Janet Zothansangi Hnahthial te, Christy Lalhma Chhuani Champhai Bethel te, Vung Ngaihbawih Ngaizawl te an ni. Ani hi kum 2022 November ni ruk atang khan Syria hian an thawk tan a, kum thum thawk tura agreement nei an ni. Amaherawhchu chu kum thum a tlin hmain A ralmuang lo ve tiin lo hawn an duh thu sorkarin kan lo hria a. Pu Arvind Kumar-a First Secretary, Head of Chancery Syria mi kan zuk be pawp vat a. Tichuan May ni 16 atang khan hma kan la tan a. Tichuan Syria rama anmahni lo chhawrtu agency a hming chu sawi kher lo mai ila, kha mi agency te kha an contact a, hei hawn an duh a haw tir ro an ti a, an ni khan agreement kan nei a chutia haw thei nih leh lem kum khat leh thla ruk chauh an la awm a, an la bak zawng hi pawisa min pek a ngai an ti ta. Sorkar pawisa an han chhut khan mi pakhat zelah thla khatah chuti zat tiang zawnga han chhut khanin a tam khawp mai a, India pawisa a cheng nuai ren leh sing khat vel a ni ta daih mai ni. Chuan hei hi chu Aizawl lama agency te nen a then tal hi chu intum tawm ve ula tih an ni a. Mahse nawr an har em em a, agreement kan nei kan tum na tur a awm lo. Tin, kan ti duh dah lova kan ti hreawm bawk lo an ti a. Vawiin thlengin a ruaitu te hnenah hian heng nula pathum te hi tha takin an la awm tho va, hawn an duh thu kha kan hria a ni ber a. Tichuan, vo mai ro kan zuk ti a, kan Embassy te chuan Human Rights Commission hnenah kan report dawn chu an ti a, FIR an submit ta a ni. Tunah khuan case a kal mek a, ukil te pawh kan rawih sak a. Tichuan, anmahni nula pathum leh kan Head of Chancery te ho kan Embassy a thawk ho huan WhatsApp group pakhat an siam a, a tul hun hunah ti hian an inbe pawp reng thei a, chutiang chuan inbe pawp rengin an awm a, e khang mi tena an pawisa demand kha sorkar hian pek sak kan hreh pawh a ni chuang lo a, nuai riat chuang a lo ni a. Chu chu kan External Affairs Ministry hian pe lo turin min advice deuh a. Hetiang inpek chuan Zulin a zui anga harsatna nei lem lo te pawhin harsatna ka nei an rawn ti anga hawn duh hrim hrim te, an beisei ang lo ni lem lo te, lungleng te pawh an awm thei a. Tin anmahni te pawh an lo chawrtlak vak lo ve thei tho bawk a. A ruaitute zir loh te pawh a ni thei a, khang chhuan lam hrang hrang khan hawn ka duh an rawn ti sup sup ang a, in pe seng dawn em ni? Tin, Mizote chu tlem teh zawk in nia, Mizoram sorkar in a in lo pek chuan Mizo ni lo vai tam tak in let tam taka tam hi hetiang hi an awm a khawvel hmun hrang hrang ah. Anni pawh hian an rawn demand ve zel dawn a, India sorkar tan luhaina a thleng dawn a, chuvang chuanin pe lo u lam kan duh a ni tiin thurawn min pe a, a khap phei chu min khap bur chuang lo. Tichuan tuna hian a tul angin inbiak pawh reng a ni a, chu anmahni te leh kan embassy te pawh WhatsApp group khatah awm a, inbetawn reng an ni a tih hrehawm an ni hran pah lo va. E, lo haw erawh chu an duh, chu chu chiang em em, lo haw se pawh kan ti a, an lo hawnna turin theihtawp pawh kan chhuah mek a. Khulama kan Embassy ten min rawn dan chuan kan thubuai hi e, rei tak hetah chuan thubuai hian pending ve ngai lo va, judgement a awm maiin kan ring a, chutah chuan pawisa seng lova a agency ten an demand ang pe lova, Rawn hawn tir theih hi kan inbeisei a, min lo la ngaichang ta che u an ti a, chuvang chuan kan ngaichang rih a ni. Tichuanin an ni pawh an awm ngaiin an awm rih a, court thutlukna in ngaichang phawt teh ang kan ti a, tin va la chhuak ngawt dawn seng khulai Syria a kan embassy khu te tak te a nia, a thawktu pawh tlem te an nia. Room chuang pakhat mah nei lo a, detention room kan han tih ang chi kha an an riahna tur pawh khan nei lo a ni. Chuvang chuan an lo hawn dawn chuan an hawn dawn nia lak chhuah a airport lam pan pui nghal a nih loh chuan ih a buaithlak viau a, chutiang te chu an dinhmun a ni a, amaherawh chu lo haw thei te an nih chuan hotel te pawh kan book sak ang a, a tih dan chu. Kan ngaihtuah mai dawn a ni a, engpawh ni seng e genuine taka harsatna nei an awm a, helai karah hian advantage lak tum te pawh kan awm ve thei a ni a tak takin. Chuvang chuan heta tute emaw sawi ah hian sorkar kan innghat dawn lo va, embassy kan nei a, an fel em em a, kan inbe pawp reng thei a, kan embassy ten A tul angin inquiry an ti anga, investigation an ti anga, a tunge thiam zawk, tunge thiam lo zawk tih te thlengin lak chhuah tak tak ngai an ni nge ni lo tih te an chian hnuah a case a zir zelin sorkar chuan hma a la anga, anni pawh hi kan thubuaiah a thiam lo chang zawk te kan lo ni a, a lak chhuah a tul ta ngang a nih chuan sorkar sensova inhruaihawn kha kan hreh hran pa chuang lo va. Amaherawh chu President tha lo siam thei tur a nih avangin India ram pum huap a nih avangin kan External Affairs Ministry lam chuan ti lo seng min duh viau a ni. Kha kha mipui pawh hian kan hriat a tha in ka hria a, tuna foreign a la awm te pawhin an hriat a tha khawp in ka hria. Chu chu kan dinhmun lo ni reng thin a ni a, heta thanga kan chhuah theihna tur kawng awm chhun chu tuten emaw India sorkar hnuaiah dan ang thlapa agency license nei an lo awm ve a, thlamuang taka kan inthawn chhuah theih hi a ni ta a ni. Chuvang chuan sorkar pawh khan hetiang license hi nei tum ve teuh a, dan dik thlapin Kan thalai te hian hna thawk se thawn chhuak ula, nei tum ve teuh tiin kan infuih thin reng a. Amaherawh chu a registration te a awlsam lem lo va, tin a pawisa dah kham ngai ti mai ang, a tam a, mi tam tak han tlin chi a ni lo va. Chuvang chuan hei Zofa Agency ten anni pawh mimal ang chuan an tlin bik lo a ni. Mi paruk inti maw kha? Mi paruk tlangtlangin mi pakhat hmingin pawisa an thawh khawm a, chuan nuaihsawm nga khanin ka hria a, deposit ngai kha. Chungte chu mi naran han neih theih mai chi a ni lo va, amaherawh chuan bei fat fat a an thawh khawm a, tichuan dan engkim zawh chhuakin tunah hian license an lo nei ta a. An chhuanawm hle a ni. Nakinah chuan midangte pawhin an la rawn nei ve anga, an ni pawhin an rawn nei ve ta kan ti hliam mai mai tawh dawn a ni. Ber chu sutu in ni hi ka lawmpui tak zet cheu a. Tun atang chuan ngaihngam takin kan thalaite khawvel hmun dangah an ni kal tlang hian thawn chhuah an ni thei tawh dawn a ni. Chu chu a lawmawm em em na a ni a. Tin, hetah Zo Diaspora Cell kan din tawh a, hetah hian nakinah lehkha te kan la rawn peng chung a, in mi thawn chhuah te zawng zawng in rawn report vek kan demand dawn a ni sorkar hianin. Tiang chuan sorkar nen kan tang tlang ang a, India sorkar hriatpuia inthawn chhuak kan nih tawh avangin khawvel hmun hrang hranga India High Commission te, Consulate te, Embassy te nen kan tang ho tawh dawn a. Tin, inthawn chhuah mihring te pawh kha a chhawrtu ten an zah tawh dawn a ni tunah hi chuanin khawimaw laia agency phuah chawp deuh a license dik pawh nei lo dan tlawh chhan mumal pawh nei lo tena an thawn mai mai kha chu lo harass deuh mah sengin an zuam tlat a ni. Tun atang erawh hi chuan Zofa agency hnuaia thawn chhuah te hi chu Anmahni employer te pawhin chuti mai maiin an lo namnul ngam tawh dawn lovang tih ka ring a, zawmna nen inthawn chhuak thei tur hi a lawmawm ka ti a, kan thalai te eizawnna tura sulsutu ropui tak in ni. Tin, hei kan thawn chhuai tlangpui thuin housemaid tih deuh hi a ni deuh mai a, lehlamah chuan kan khawngaihthlak ka ti a. Hlawh tam pawh an zuk hlawh lo va, nu leh pa kalsanin mahni khua Krismas pawh hmang thei lovin retheihna avangin tawng an hriat lohna hmunah risk an la a, tifuh lo tan phei chuan inchhir ngawih ngawihna tur te a lo awm a, damloh hritlanah mobile te pawh a hun takah an khawih thei lo a, an zalen lo va, hlawh te pawh thenin an lo pe fumfe lo va. Khatiang karah khan kan thalai te hian ei an zawng a, an khawngaihthlak em em a, man deuh khanin Goa ah Chief Guest in ka zuk awm a, ka lo awm tawh hrepna a ni a, khulai khu Mizo sang khat velin hna an lo thawk ve tawh a, ka lawm khawp mai a, hna lian tak phei chu an thawk lo amaherawh chu an hnathawh khu chhungkaw chawm theihna deuh vek a ni ve tawh a ni, a lawmawm a, chuvang chuan. A housemaid ngawr ngawr chung lam hi a melh thei la a tha ka ti a, nichina kan ngaihthlakna pawh khan na sang deuh te pawh chung thawk tur pawh thawn chhuah theihna tur an neih dawn thu te, tin a mihring lamah pawh limit awm lova a theih zat zat thawn chhuah phalna te an nei chho zel dawn tih kha kan ngaithla a, a lawmawm khawp mai a. Mahni deuh khan kan External Affairs Minister Jaisankar-a hi a lo zin a, ani hi kan inah lunch ka eipui a, ka batchmate a ni a. Tah pawh chuanin Mizoram atanga thalaite hna zahawm deuh hlek thawk tur kan thawn chhuah theih dan min ngaihtuahpui teh kan inti a. Chuan Taiwan-ah khian India atangin thalai nuai khat thawn chhuak turin agreement an lo sign a. Tah hianin Mizo te bik, a bika kan luh theihna tur min ngaihtuah rawh kan inti a. Anmahnin Taiwan sorkarin Chief Guest-ah min rawn sawm a function pakhatah chuta kal ka duh thu te chu ka hrilh a. Mahsengin khawvel sorkar eng pawh i tlawh ka phal, Taiwan chu i thlawh thiang lo ang a ti tlat mai a. Taiwan hi chu India sorkar an lo fimkhur, China in hlau ni hi ka ti mai a. Taiwan thlawh khan phal tlat lo va, ka kal thei ta lo va. Amaherawh chu chumi chungchang ngaihtuah turin Mizo pakhat India team zingah kan zep lut ve a. Chu chu min tihsak ve a, a lawmawm hle a. September thlaah hian Mandarin an tawng zir tur mi pathum kan thawn chho leh dawn a. Chung mite chu an lo hawng ang a, heta an lo hawnah khan an nin Mandarin tawng min zirtir ang a, tichuan khitah hnathawkin kan tir chho dawn a. Housemaid lam a ni ve lo a. I agriculture lamah te, hospital lamah te, semiconductor te, service industry leh plumber tih ang chi khatiang thawk tur khan ni an hlawh pawh a tha viau dawnin ka hria a, a lawmawm khawp a, chungte pawh chu kan ti mek dawn a. Tin, kan Governor hian chhim lamah Andhra Pradesh lamah kan thalai te mi 300 400 vel thawh thei tur min zuk dap pui bawk a, chu chu tunah hian kan kalpui mek bawk a. Tin, UK ah te, Germany ah te Air Force leh Navy leh Army a tan dan kawng te kan dap mek a, a then te chu an tang mek a, kan thawn thla zeuh zeuh bawk a. A hun bik te hi a awm ve thin a, tin nurse te pawh eng emaw zat thawn thlak leh tumin kan inbuatsaih a, khuta UK a nurse lo thawk tawh ngei te an rawn chho va, an inkawng engkim min buatsaih sak a, a lawmawm hle a. Tin Japan ah pawh hian kan MYC te hian hetianga thawh tur hi tunah hianin an dap mek reng a ni. Chutiang chuan e a miin a awm tur ringawt ni lo deuh hian e tlema skill kan nei ve na ang chi te hi e helaiah kan inchhawr lei thei lo a, sorkarin hna a la tam thei lo va, corporator corporation te a company lian te kan nei ve bawk si lo va. Chuvang chuan kan thalaite tan hianin kawng a ping viau mai a, ram danga khatia kan inthawn chhuah ve te kha kan tih theih chin a ni a. Ku Goa ah khuanin kan awm laiin Police Constable 200 lak tur a awm a, kan han la dawn a, lak tur kan hmu reng reng lo a ni, pakhat mah. Chief Minister kha rah nen nia rei deuh a Chief Minister a tan la leh rawh u, advertise rawh u tia khawlaiah te police lem a nalh thei ang perin kan ziak a kan tar a kan sawi mawi a, chuti chung pawh chuanin a hun kan han sawn thin, diltu kan hmu lo. Tah chuan a state thenawm Karnataka atanga lak hi min phalsak mai rawh ka tia, min phalsak a. Karnataka atangin tlangval lian pui pui tha deuh deuh hlir kha kan la ta a. Enge a chhan kan tih chuan Gulf ah in tin atang khuan mi pakhat chu Gulf a awm ang vel a ni, Goa ni so chu. Chu tang chuan pawisa tam tak an hlawh a ni. Constable tih kha an awt lo reng reng. Chu chu housemaid tih kha an ni ve lo va, hna changkang deuh hlek thawk, plumber han tih te, electrician han tih te khatiang chi skill lampang kha a nia, tin hospitality sector ah te eng eng emaw ah khan a ni a. Chutiang chu keini pawh hianin kan nih a ngai ve a, tuna kan ITI te heng ang zawng zawng ah hian kan inzir chhuak zel ang a. A Skilled Institute lampanga hi sorkar pawhin a uar chho zel dawn a, chungah chuanin kan inzir chhuah a, sorkar hnuai ni lo keimahni ke a Mizoram chhunga pawha kan din theihna tur, keimahni a ei kan zawn theihna tur chu skill kan nei hian a ni. Tin, ram dangah pawh mina min rawih duhna tur chu skill bawk hi a nih avangin chu lamah chuan ṭan kan lak zel ka duh a. Tichuan, midang tam zawk pawhin hetiang agency nih theihna license hi Government of India atangin an rawn hmu chho zel ang a, nakinah chuan a la tangkai zel ang a. Tuna mite pawh hi miin a ti ve duh chuan an rawn rawn dawn tawh chu a kawngkaw hmuhtu tur in ni dawn a, chuvang chuan service ropui tak kan ram tan in ti a ni. Duhsakna sang ber ka hlah na che u, ka lawm e. Tawh lo mai nge nichin khan a mal te te in a rawn lam tawh bawk a, thlan la ho lawk dawn a ni. Khan kan ramah hian thalai te hian eizawnna kan hmu vek thei lo va, chumi vang chuanin mi tam tak thahnem ngai ten kan hriat tawk loh avang te, kan tih tur kan lo tih kim tawk loh avang te, tin sorkar thleng pawha kan tih dan tur te, kan tih tur kan lo hriat tawk loh avanga harsatna kan tawh te kan ngaithla a. Tin, kan sawi belh duh chu North East ah hian Ministry of External Affairs atanga hetiang license nei ram hrang hranga skill emaw unskill thleng pawh a thawn chhuak theih hi agency pali an awm a. Tin, Mizoram ah hian pahnih an awm tawh bawk a ni. Kum 2021 tih vel kha a ni mai thei a, agency pakhat hi an awm tawh a, tin hei Zofa agency ten tun tum an lo hmu ve leh bawk a. Hei hi lo thlirtute, ngaithlatute leh helai hmuna lo kal te chuan Khatiang lam hawi zawnga tha lai te, hmun danga chhuak duh kan hria nih chuan rintlak, ringngam Zofa Agency te tin an ni lo pawi pakhat an awm tawh bawk a, chungte chu ih belh tur a ni tih laiah kha ih lo sawi tam ila tih kha harsatna kan tawh theih piah lama enge kan tawh theih tura kan inven theihna tur thil tha tak niin ka hria a, chulai chu ngaihngam taka kan inthawn chhuah theih nan hei hi kan lo bel chiang ang a, Zofa Agency kan lo hre chiang zel dawn a ni.